Sumdon na le sum Enkawl Thiam na. I will teach you to be rich. Mizo book review. Chibai veko tun tuma hian personal finance le hausang na chungchangah le khabulal tak pakhat kan zil don ani. Hele khabu ming chu I will teach you to be rich ani. Hele khabu hi ramich santi in aziaka. Atupui chu sum tamzok ni dan chauh ni lovin. Sumin te Enkawl Thiam dan le. Itu ang taka nun inei thei dan ani. Mitam tak chuan hausak dan. Andu ni Mahse zona pawimawh chu sum tam kani huna kan Enkawl Thiam angem. Sum tam nei chauh hi atok lo. Sum Enkawl Thiam hi pawimawh zilna pakhat na. Hausak ti chu enge. Mitin hian hausak ti an hret dan arang. Mi pakhat chuan kalman to nei chu hausak na ati. Midang chuan inlen nei chu hausak na ati. Midang chuan benga konga sum tam nei chu hausak na ati. Mahse lo mit senti angai dana chuan hausak ti chu sum tam nei chap ani lo. Iduang taka inun thei na po ani. Entil nan mi pakhat chuan sumaneya. Mahse ahun zong zong na amang. Midang chuan sumaneya. Asum Enkawl Thiama ahun po aduangin amang thei. Mi pani ta zinga tu nge hausak na dik takani. He zona hi kan ngai to tu lani. Zilna pani na. Sum chungchangah lulu dik nei masalo. Sum enkawlna hi benga pawimawh investment emo atanga tan masabello. Lulu atangin tan masa. Mitam tak in sum chungchangah ngai dan diklo anne. Engtin lan sum tam kanei nuah poisa khol katiyang. Sum kanei tam nuah investment katanang. Tun nuah sum kamang bekang. Nakina kanin kolang ati. Mahse nakin chu alo ten le. Huna thil dang alo om le thin. Chu wangin sum Enkawl chu tuna hian tanangai. Zilna pathum na. Poisa khol chu ipoisa laklu aya iti thin tur ani zok. Mi pakhatin thatin sing ni alo a midangin sanga lo. Mahse pakhatin sang ni anda khom theyap. Pakhat dang chuan sum zong zo amang lo. Tuna zona chu tu nge saving tha zok nei. Income tam zong nei chu atangkai. Mahse income tam zong nei chauh chuan hausang na agron ti lo. Saving habit pawimawh. Chu wangi income kapung nuah saving katiyang ti ayin. Income kan nei apianga saving kada khomang. Ti lulu hi nei zok lo. Zilna pali na. Sumin te automatic a enkawlna. Lomit sentia method pawimawh tak pakhat chu. Automation ani. Hamzia chu sum Enkawl chu. Mani luluin nitin thrung na Siam lovin. System in akal pui. Entil nan income idon vele. Saving atan sum pakhat daran. Investment atan sum pakhat daran. Expense atan sum pakhat daran. Hehi is sistema Siam to chon nitin tun fa saving katiem ti zona in zot holo. System in akal pui. Hehian discipline atichak. Zilna panga na. Sumiman na shero. Sum Enkawl chuan isum kawna hriat masaro. Thakhat chungin isum iman na zong zong ziak lo. Entil nan eile in man phone le internet, transport, shopping, entertainment, saving, investment. Hemi zong zong izia chuan isum khoilamang nge akal tambel ti imuang. Isum kawna hriat chuan ichunun thei. Isum kawna hriat lo chuan sum tamzok ilo puin alal mai thei. Tuna kan zil to chu hausang na ti chu sum tam nei chauh ani lo. Sum Enkawl Thiam na chu lulu dik nei atangin atan. Saving chu income zat aya habit pawimawh zok. Sum Enkawl automation siam ro. Isum iman na shelo. Hele khabua thu chu pawimawh pakhat chu. Sum ichunun lo chuan. Sum chuan nang athunun ang. Chu wangin sum tam zong ni mai tum lovin. Sumin te Enkawl Thiam masaro. Kan zil to chu hausak ti omzia.
sum chungchangah linludik neih saving habit sum enkawlna automatic a siam isum iman na hriat tuna conscious spending credit card debt le sum man na rawh man dan kan zilna parukna sum man phim khul ti chu sum man zong ti tawk ti na anilo mi tam tak chuan sum humim du awangin thil lei zong an ti top du Mahse sum Enkawl Thiam na chu thil lei zong ti top ti na anilo idu le imamawh thil te lei thei chu a pawimawh Mahse isum zat le itum te then theihna ang zelin sum mang ro entilnan coffee idu idu chuan i lei thei Mahse thatin isum zong coffee a imanga saving emo investment emo iti thei lo chuan chu halsam na ni chu wangin thil i lei idu rei ro Mahse isum thunun chungin rei ro zilna pasaluina halfim taka sum mandan ramit sati athu chaw pawimawh tak chu halfim taka sum manani amzia chu isum chu idu le ingai pawimawh bel thil te a mangro midang te sum mang dan enton chu mi pakhatin restaurant a ai du midangin phone thal a lei du midangin azin chok du nang chu enge ingai pawimawh chu hrelo ingai pawimawh lo thil te sum tam lutuk mang lovin ingai pawimawh thil te sum mang athazok zilna pariat na loin lak hi man thiam ngai loin lak hi athalo emo ti mai tul anilo mandana ai ngat isum ne aya tam leya thatin Leiba ipek zo thailo chuan loin lak hi halsam na a siam thei du zong chu apung zel thei chu wangin loin mang chuan Leiba ipek thei zat hrelo bunruata pero isum ne aya tam leisu loin chu manro mai ani man thiam lo chuan manro chu halsam na alo ni thei zilna pakwana Leiba hi phim khul takin Enkawl rawh Leiba zong hi ainang vek lo Leiba then khat chuan halsam na siamna sa Leiba dang ero itum neihna then tula manro ani thei Mahse Leiba lak ma zona pawimawh tak zol ro he Leiba hi Engtin nge kape zowang du zok engzat nge kape kang rumrei zok chuan engzat nge kapek belang kain kham hi atok angem heng zona te hi chang masaro zilna pasom na saving le spending in kala balance nero sum Enkawl chu saving chauh anilo spending chauh po anilo apani ten kala balance angai isum zong da khomila nunah ilom theilo chuan athalo isum zong manglalila nakin halsam na ito chuan athalo chu wangin tumhuna tan manglo nakina tan po da khomlo hi sum Enkawl Thiam na ani zilna som pakhat na idu bel thil te sum mang thazok ro isum chu idwa pianga mangbek su Mahse idu bel thil te chu isum man na atangin paibek su entilnan travel hi ingai pawimawh chuan travel tan sum rat ro family nen hman hi ingai pawimawh chuan chumia tan sum le hun rat ro hemia wang hian sum enkawlna chu idu thil te ti chian na anilo isum mangin idu ang taka nun isiam thei ti na ni zilna som pani na isum man na rawh man masalo thathalatan machuan engzat nge ka income engzat nge ka da home engzat nge ka investment engzat nge ka expense engzat nge ka du thil te ka mang ti te rawh man masalo rawh man lo chuan sum chu a ral mai thei rawh man to chuan isum chu kong nei na kalang tuna kan zil to chu sum hum him ti chu thil lei zong ti top ti na anilo conscious spending mangin isum ingai pawimawh bel thil te manglo credit card hi
mang thiam angai Leiba lakma deployment roman masaro saving like spending in kala balance nei ro idu wel thil te summang thazok ro thatin summan na roman masaro kanjil to chu which the amja saving habit conscious spending credit card Leiba summan na roman tuna chuan investment chungchang kan saidon mi tam tak chuan investment ti an hriat chuan sum tam tak kamamo an ti Mahse investment tan chuanan sum tam tak ngai lo pawimawh zawk chu hunlei tak discipline le chuchungna dikani zilna som pathumna investment chu enge investment ti omja chu tuna sum ida a nakena apung zok tura bei seina nen imang until nan isumide a business emo company emo atha chuan hunlei no isum chu apung thei Mahse investment hi gambling ani lo investment a risk a chu wangin investment ma ithathiam ma sat ngai lesson zilna som polina ali start hi pawimawh investment a thil pawimawh tak pakhat chu hunani itan ma chuan compounding in hunlei zawk ani until nan mi pakhat chuan kumsom ni panga investment atan midang chuan kumsom thum panga atan minin sum zat anda poni se kumsom ni panga atan chuan hunlei zawk ani chu wangin sum tam kanei no katanang ti ayen kanei zat angin katan thei ti lillu hi athazok zilna som panga na compounding chu ithian that tak ani thei compounding omja chu isum pung to chu apung le zel amasa atremang Mahse hunlei no adang lamna sa thei hi voi khatemo voi ni emo chuan imuchiang lo wang Mahse kum tam tak chung ichun zom chuan athil ti theina imu theiang chu wangin investment a patient hi pawimawh zilna som paruk investment fee hi enfiaro investment tia sumpek bel tul thei hei chu fee kan ti fee atrememo atamemo ti hi thil te ni in alang thei Mahse kum tam tak chunga fee in return ati niam thei chu wangin investment thanma free engzat eng service nge kadong return hi engtin nge akal ti te chethiam tum ro fee te po kum rei no alian thei zilna som patholina market atra hian lawveksu investment market chu akal zel atha thun aniam hun po market aniam hian mi tam takan law kan sum zong zong kalo ang tin an ngai to Mahse long term investor chon market aniam hian lawmai lovin a plan chu ain le thin investment hi hunlei tak atan ilot chon ni khatemo thakhatemo market movement chauh enin thutuna siam maisu zilna som pariyat long term thinking commit seti athucho pawimawh tak chu sumin kol hi hunlei tak ngai tu achungin ti ani ni khat chunga sumsiam tam tumain kumsom ni emo hunlei zong ngai to ro investment apo hi adik isum chu ni tin ena market aniama piangin lau chon ilillo boy the Mahse plan ineya hunlei tak ingai to chon itchungna anget zo zilna som pakwa investment chu itum ne na inmil ro meeting investment goal chu ainang lo mi pakhat chuan retirement atan a invest mirang chuan inlei tur atan ada khom mirang chuan afate zilna tan aruat chu wangin investment ma zona hi zolo engatan nge ka invest goal ithet chuan pen siam all samzo zilna som ni risk thiam ro investment zong zonga risk return sang zok be si chuan risk po sang zok the chu wangin midang investment
antia wangin nangpo copy maisu I financial situation equal English tolerance de ngai toro thil thiam lo a sum tam lu tuk da maisu thiam na masalo investment adot nan tuna kanjil to chu investment hi tuna sum da in nakina apung jok tu la be se na ani all start hi pawimawh compounding chu hun lei taka thil ti theina lian ani investment fee hi en fia tu lani market aniam chuan lawngal maisu long term thinking nei ro investment goal femasaro list thiam lovin investment a rutsu investment chu sum tam nei note tana thil chap anilo mi te point hun lei taka sum tereu te tan an thei pawimawh bel chu tan mason na display hun lei tak le plan ani kanjil to chu saving le conscious spending credit card le Leiba investment bul tan dan compounding investment fee risk long term thinking tuna chuan thil pawimawh tak dang pakhat kan soidon Engtin nge kan income tihpun theiang saving hi pawimawh investment hi pawimawh Mahse income tihpun thei chuan financial goal then chu all samjok thei zilna somni pakhat saving chauh lingot su mi pakhatin thatin siang ni alo asum man dan afim khul le Mahse income chu apung lo a saving zat po atem chu wangin saving hi pawimawh Mahse income tihpun po kan ngai to tulani sumin enkawlna zo na pani nei ro Engtin nge ka sum ka humim jok le Engtin nge ka income ka tihpun jok zilna somni pani skill tipung ro income tihpun kong tha pakhat chu thiamna tihpun ani thiamna ti that chuan na tha jok imu thei salary sang jok idil thei customer tam jok I dong thei service tha jok I pe thei until nan cooking thiam editing thiam graphic design thiam sales thiam computer skill thiam thiam na chu ti zat zelo ti that zelo skill chu hun lei taka income siam thei zilna somni pathum salary tihpun tula dilngam ro mitam tak chuan an salary chungchangah an boss an bedu ulo an ngai to kadil chuan min mulowang Mahse performance atha I company ta na I veru ilan deal thei chuan salary increase deal hi thil sol anilo Mahse deal ma I thil ti te ziak ro I result te mu til ro company ta na I veru shet til ro engzat nge I deal ti roman ro sum kamamo ti ain company ta na veru ka siam ti manga soipui ro zilna somni pari side income tunlai khowela income source pakhat chauh neih hi mi tam takin an du lo Mahse sa income siam chuan income tihpun kong thala pe thei until nan freelancing YouTube online service teaching product zual digital skill small sumdon na hengte hi mi tin tana ain ang veklo thiam na le I hun omzat ang zelin tan ro zilna somni panga sumdon na chu income tihpun na kong pakhatani sumdon na hi income tihpun na kong pakhatani Mahse business hi manmo taka tan mai tulani lo customer mamo masa fialo customer mamo ifia chuan product emo service emo ipe thei chu wangin sumdon na zo na pawimawh chu min enge an mamo ti ani chu zo na chang thei chuan sumdon na idea tha imu thei zilna somni paru rep chu manro ani business a Hlep hi pawimawh Mahse Hlep nei jok vek hi goal velani lo rep chu
business tihpun na tan sumhum him na tan investment atan emergency atan man thei ani Hlep chu manglol mai lovin nekina mason na tulam manglo zilna som ni pasalui income tihpun hian spending po tihpun puisu hi thil pawimawh takani income apun chon mi tam takin spending po an pui entilnan thakata sing thumi lo nekina singa ilo Mahse sing ni ilo lai ang bokin saving itileng lo a spending apung pui chuan i financial situation adang lam na salo chu wangin income apun chuan saving po pun pui ro investment po pun pui ro i lifestyle chu om thei angin vong phim khul lo zilna som ni pariat iduang taka nun tula summang ro lomit sati athu chu hi thil pakhata ahom thei which ti chu sum tam nei chap ani lo isum chuan iduang taka nun inei til thei tulangi entil nan i family nen hman hi ingai pawimawh travel hi idu education hi ingai pawimawh health le fitness hi ingai pawimawh hengte hi isum plena daro Mahse idu bel thil te atan sum ruat thei nan ingai pawimawh lo thil te a sum manglal su zilna som ni pakwa financial freedom ti chu sum tamlu tu nei ti na chauh ani lo amsia chu isum din mun inun thurung na zalen na pe entil nan na tha san duwa Mahse sum mam awangin itan san thei lo chuan financial freedom alachen lo Mahse saving investment le income source dang te ineya na thurung na zalen zok inei chuan financial freedom ipan me zilna som thum i money system siam ro tuna kan zil to zong hi system a home ro income idon chuan saving investment bill le necessary expense idu thil te atan sum rot ro hei thatin system a siam ro chuan sumin enkawlna chu all samzo tuna kan zil to chu saving chauh ringot su income po tihpun tum ro scale tipung ro salary increase deal ngam ro sai income siam thei kong zong ro sumdon namanga income tihpun thei dan mai to ro Hlep chu manlo thataka mangro income apun chuan spending chauh apung puisu financial freedom chu itum bel zinga pakhat ni se tuna kan mu chiang ta sumhum him summang thiam investment income tihpun financial progress Mahse heng zong te chu hun khat chunga ti zo thei ani lo hun angai discipline angai chun zom angai final part I will teach you to be rich atanga kanjil te chu practical plan a kan siamang tuna kan serious chu atobam kan rengta kanjil to chu saving conscious spending credit card le Leiba investment compounding risk income tihpun sai income sumdon nang financial freedom Mahse book review kan ti zo mai tul ani lo kanjil te hi kan nunah kan manangai chu wangin tuna 30-day money challenge kan siam don zilna som thum pakhat isum din mun hremasaro mason na tu chuan idin mun hriat masaro tuna hian ziak ro income monthly expense saving investment debt hi idin mun hriat na ni idin mun hriat lo chuan mai son le son lo po i thei lo zilna som thum pani ni khatatang ni sagi expense tracking kalmasa chungin isum man na zong ziak ro cheng so memo cheng zai mo
sang khate moni se ziak rawh thil ta tak te pawh kal khat nuah isum enkawlna en le rawh imu theiang heihi kasum kaman na tam lutuk ti emaw heihi ka ti tem thei ti emaw zilna som thum pathum nilet atang ni som pali saving system tuna saving system siam rawh income idon vel saving atan sum pakhat da ran rawh azak chu idin mun ang zelin ruat rawh atem pawh ni se regular saving chu a pawimawh saving hi ida nuah chauh manglal rawh ni som panga tang som ni pakhat investment plan investment tan ma igol helo izo na te engatan nge ka invest engtik kuma nge sum kamamo lus engzan nge katual thei eng investment nge ka Nei Thiam lo investment a sum tam lutuk da mai su investment hi long term plan anga ngai to ro ni som ni panyatang ni som thum income tihpun tuna income tihpun kongjong ro ithiam na pakhat thangla titharo until nan video editing cooking sales computer skill teaching online work small sum don na skill pakhat chu hunti ti that zel chuan nakina income source alo ni thei lesson zilna som thum paruk I rich life chu hero hebuka thu cha pawimawh tak pakhat chu rich ti chu sum tam nei chauh ani lo nang chuan rich life ti chu eng nge ingai chungkwa nen hun tam man travel Nazaland business retirement man kham education idu zong hero chumia tan chuan isum plan siam lo zilna som thum pasali sum chu man ro ani sum hi kan nun pumpui thunun tula Siam ani lo sum hi man ro ani isum Enkawl Thiam chuan emergency a in buat sai thei itum te chen thei ichung kwa etan pui thei ihun izalen til thei iduang taka nuni siam thei chu wangin sum mang fim khul ro Mahse suma wangin limna zong lo su zilna som thum pariat midang te nena in compil su social media pakhatin kal thala lei midangin in thala lei midangin a travel kal nang chuan an mani ang kani velo awangin kalo cham ti lillu nei su meeting financial journey arang idin mon income le igol nen Mizo plan lo midang te nen in compil lo win nimin ne na in compil zok lo zilna som thum pakwa small steps financial success hi chung nan lian pakhat atangin alo thengfo lo atan dan chu saving te expense control skill zil investment regular income tihpun debt enkawl te atangin ani ti te ro hunlei taka result lian thei zilna som li hebuka lesson pawimawh bel I will teach you to be rich kan chial nuwa thu cha pakhat hi kan vong turani sum inei tam bel hi a pawimawh bel lo sum inei te Enkawl Thiam bel hi a pawimawh saving nei ro investment zil ro income tihpun tum ro idu thil te sum mang tharo athu pui bel chu isum mangin idu ang taka nun siam ro he serious chunga kan jiu te chu sum hum him income idon atanga saving habit siam ro sum mang thiam idu lo thil te sum mang lal su investment hunlei tangai tuen investment zil ro income tihpun skill le sai income manga income tihpun tum ro sum don na customer mamo te thero vero pero financial freedom sum mangin idu ang taka nun inei theina siam ro
tuna hey book review series kan zota. I will teach you to be rich chuan mitin hausak turin atiam lo Mahse sum Enkawl Thiam na le sum chungchangah lin lutik minzil til sum tamzong nei mai cho goal bel anilo sumi nei te Enkawl Thiam rawh saving Siam rawh investment zil rawh income tihpun tum rawh idu thil te sum mang tharo chu wangin tun ne tang hian thil pakhat tal tan rawh chengza da khomemo expand pakhat ti te memo skill thal pakhat zilemo income tihpun kong pakhat zonemo thil ta tak te chuan hun lei taka danglam na lian asiam thei kalo me lalpan mo som chau se